tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu RUKRU PINKEL ti ani man lai hian hleithei pakhat hi a oma fapa pathum aneya a upa te pahnih chu an thang puitling ve to a an tlong ol zia le an thatchiat zia te chu tlang hriat ni ma sela an then awmi then khat te chuan an nu hleithei an zana wang chuan na eng emote an lo pe in an lo chhor thina ma se he Thawnthu kan soitran mek lai po hian chumi te pahnih chu an phim khur lo em awang le an thatchiat em awang chuan an pu chuan a chhor to don lo thu apuang ta hial ani ti chuan an nau mi pa le an nu te lo omna an in lama chuan an hole ta a an nau chu an ngai sak lem lo hle maya a chan po ani chu in lama tangkai zoka an ar vulte a en kola bong te a sor thin boka a u te chuan husit tak hian PINKEL tin an ko thina chutianga an ko fo thina wang chuan a topa phei chuan an khomi zong zong te chuan PINKEL ti in an hriat pha ta ani tlangwal pahnih te chuan ina engma po tilova om mai chu nuam zawk hle hian an thria a an du ang po nilo tho reng mai ai chuan mani ina oma an dam chung zonga thukbula lum nuam taka om reng mai chu an du a an nu hleithei do theina chuan clean phei sela chuan chutiang chuan an om reng nge yang chu ma se chutiang ni lovin mundanga na tho turte an zong lo ani chuan a in chunga an chen reng arem ti lo thu a hrilta a ma se chutia a han soi chu a in chhir thuai maya a chan po PINKEL chuan ani po chu mundanga na tho tur zonga chuak turin a puitling ve tok to thu a hrilta maya awa chho huna vanneina a ton huna a in chu enkol tura a ron thruai tur thu a hrilta a chutia a fapa Naupang ber a han chuak mai tur han ngei tu chuan chu hleithei nu chu a trap na samaya ma se fapa chuan a u te ruala kalve chu a tumru em sia wang chuan a dang du lem lova ti chuan chu tlangwal le Naupang tak mai chu a u te rual chuan phur tak mai hian a jin kong zo tur chuan a chuak ve ta ni ti chuan an u nau chuan engna po an tho hre lo phot chuan an hmu mai anga an poisa nei chunte mangzo ta po ni sela adang an thok chuak le zel mai tura an in ngaia ma se ni engomazat an wakwal nu chuan an ngei ang chuan thil akal hau lo mai ti an hmu thiam ta a tu mai nan lo chhor du lova an tho thei om ang lo nei tu emo bu her tu emo thingkut tuin emo ti tura an ti la in an ti thei lo tur thuin an chang le mai thin box sia an Naupang ber chuan a u te tho du lo ang te chu lom taka tho an nial lova ma se ani chu ala te sia tu manan chhor du box si lova chuwang chuan mun hrang hranga na tho tur zongin an wak kwala ram hnoya thei an hmu ang chuan an in ei por sham zela ani tel chuan an ril ram tial mai bokani zan khat chu darkar tam takan kal hnu chuan an chaw tak set to a chu ti lai chuan luilian tak mai om na hi an thleng ta hlol maya chu luilaya tak chuan thliarkar hi a oma chu thliarkar chu a eng ut maya a en em awang chuan ni zungin a chhun hi a ang bera chumi enga chuan long thuruk ti tia om hi an hmuta a an upa ber chuan long hi laila thliarkara son iwakal tiang u in te po kan va hmu mai theya ei tur le riana te po min lo pe mai thei sin atia ti chuan an vai chuan longa chuan an chuanga eng omna lampan chuan anin kar phei ta ni chutia an kal hnai zel hnu chuan in te pakhat kong khar bula rangka chak khon war lo in khai hi an va hmuta a abula kel hnim lo pet chuan rangka chak ki nein chu aki a te chuan dar emo hi alo in khaya chung dar te chuan rimoi nal ang reng tak hi an lo ti ri cheng mai boka chung an thil hmu te wang chuan tlangwal te thinlung chu lom nei na khata tuna chuan an ke kham lutuk te le an ha lutuk na lak atang chuan ha cholna an hmu to ngei don din an hria hlim takin chu in te a chuan an lut ta ni ma se a chunga pitar hmel che tak mai rangka chak puana in tuam an va hmu chuan mak an ti hle maya arang ka chak puan chuan in chung chu a en ut mai bok hi alo nia an lampana alo kal lai te chuan
nuam ti lo tak hian anu nau chuan an kwal zak mai a chu Peter chuan a ron hnai zela a puan sin atang chuan doi thiam Peter lar tak mai ni ti an threta ni ani chuan an hnena engein dua ti in a ron zota chuti pa chuan zeizirin a fanu chu a bel chuan chu chok turin a han tia a upa ber chuan kan chawin kan ril atram to hle maya mut hadamna kan hmu lo chuan ni khoshelovin kan tlumayang ti in a lo changa Peter chuan heta hi chuan in lo lut theilovang ma se lui le lama son lal in oma chuta chuan eitur le omna tur chu in hmu theiang in long hi la ula kal le toro ma se he naw hi chu ka hnena hnu cheula atan hian hna ka hmu sak theiang ani hi engemoti takin a fingin a cherang niin ka hria ma se katan chuan a thalo thei viau bokang atia chu vele PINKEL chuan ke ang naupang hrethiam tak hian eng ang thil thalo nge nang ang doi thiam ro puila ka hian ka ti theiang le ka nge na che ka u te kyanga hian min kaltir ve ram ro eng tika ma ka tin lovang che ti ka tiame atia atopa chuan doi thiam Peter chuan akal chu a phal sak ve ta a ti chuan a u te chu zuin longa chuan an chuang le ta a kong chu an rin ai din a lo hla a lal in an thlen ma chuan jing a lo ni ta a topa chuan an van nei na chu a lo in her chuak ta a u te pahnih chu lalpa sakor ina na an pe a an nau PINKEL chu lalfa patir chia atang boka naupang fing tak le hlim om tak mai ania abula thil thleng reng reng te chu mu mai reng anei lova chu lalpa chuan a lo mu kiau maya ama ngei po chuan atir ve ta fo mai boka chuwang chuan a u te chuan an thik thei hle maya chutiang chuan hun te chu akal ve zela PINKEL po chu ani telin lal du sakna adonga chuan a u te thik na chu ati zwal hle maya an thik na chu an sat em awang chuan atopa phei chuan an tuar theilova lalpa du sakna adon te chu ti chiat dan chu tur an ngei tu ata tha em chu an du lova ma sela athi thu hriat ero chu poi an ti hau lovang ma se an du ber ero chu anni anga upa le fing alani lova naupang mai alani ti in hriat chhuat tir chu an du ani relote a hunrem chang chu an hmu thei ta hlo maya lalpa chuan a sakor da na chu kar tin voi khat atlo thina a sakor te chu chopek that an niam ti te a en fe thina chutia a sakor te a ron tlo le lai chuan unau pahni te chu an lo om hlo mai boka lalpa chuan a sakor te lo nal zia te an vun te chu satin puan ang maya mam thal thu te a soya a ma a sakor en kol tu lo en kol dan ai chuan lui ra la tanga local an ron en kol atanga local ten an ron en kol atanga an lo nal le zwa zia te chu a soi do meya chu vela unau pahni te chuan in te takte a laltrin atanga eng moi em me lo chuak chanchin chu an lo thril tanga la lalpa la chu thilwang tak la khom nom ti mi tak mai alo ni boxia an rom man na chuan atlu tange nge a chu tiang ang laltrin ro pui chu engting en hmu theyang ti chu azot ta ni chu vele PINKEL kha kaltir la laltrin chu doi thiam Peter ta nia eng thil thalo tak emo atanga ane ani nge yang PINKEL chu aleili te hi a thaboka eng meichia po an upa emo an naupang emo a min thei zelang chu an lo ti vata chu vele lalpa chuan ani chuan zan in nge hian kal turin thil nga lang cheu chu laltrin chu min ron lak sak thei phot chuan keima min en kol tu chifa ka siam ha lang atia chu tianga a han chuak wak thei tur chuan PINKEL chu atilom hle maya ti chuan longtero te luikam sira an thlun chu a ho a thliar kar omna lampan chuan a in kar phei ta a va thlen meu chuan a lo tlai to hle maya a thim thet to boka ma se doi thiam Peterin an zan ria tur a lo chhum rim dam cham atang chuan a hnai to ni ti a hrengal maya ti chuan thom dim tak mai hian Peter in chunga chuan alona chu tatang chuan Peterin a hnung chhon hun chu a chang taran maya hun tha a mu vele chuan a chipai chu a tham hnoka Peter bela chuan a thlak ta a thlak fel man chawang tia chuan Peter chuan a fanu chu kova rong a bol rei ta deuh boka a ril tram ve to boka a bel chuan chu suana
athil chum chu thlenga chuak turin ati tanga la ma se a hop chi atia chuan a fian chu dawhkana a dah thanga la athil siama chuan a fanu chu alo in rola apu tangota a chan po chu tiang ang allu tuk tak mai chu ei po a ei theilo ani ti chuan a fanu hnena chuan phai roma luya khan chu kalla tui thiang hlimin chuk choi sakte zanria tur khan siam thale tiang karilla atram na sa to mai sia atia a fanu chuan ma se kanu hetiang hun thim to hen engting nge kong ka mu thei toang ilal trin eng khan khulai te chu a en phalo ti poishiat kha alo tia doi thiam pitar chuan ani chuan lal trin chu king mayang che a chan po zanria ka ei nge ngai ni a aya naya la tui han man mai tur ombok si lo ti ina changa nula chuan a kut lelamin a tui choina tur bal trin chu kingin a kut lelam chuan rang ka chak lal trin chu a khai boka chu tiang chuan man mo takin lui omna lam chu a panta a PINKEL chuan a zui ngal vat boka ma se a khonwar enga chuan a thla alana hlo wang chuan a fim khur hle boka chu ta le tui thal tura kun vele chuan PINKEL chuan anam thla thuta lal trin chu lain man mo takin alonga chuan a chuanga a in karsan thuaya doi thiam pitarin a fanu chunga engthil nge mo thleng le ti hriat tuma a kongkhar a ron dak chhuah meu chuan PINKEL chu hlataka lo om to a pitar chuan a invel chu han en kwala a thim hle le ngala ma se lui laia khonwar eng tak chu enge moni le chu ta le a ma thil thleng chu hrethiam ta a ril ru chu thin rim nei na khatta nang ma em ni PINKEL ti in a han awa PINKEL chuan o kanu keima ka ni e ti na lo changa pitar chuan hetianga min rong du mai hi mi vervek tak chui ni lom ni atia PINKEL chuan pitar chuan ron om mai a hlawa along chuan chu akar hla sawa chu ti pa chuan adika lom kanu ti in a changa ma se chu doi thiam pitar chuan tuya engthil ti theina ma anei si lova a thinarim em maya ang bo chung chuan loin en kol thang che a voi ni na chuan ol sam tak chuan I chuak to hau lowang ti chung chuan a in chunga chuan aluta PINKEL chu ni chu main lal in a thleng to a lal in a thlen vele chuan lalpa pindana chuan a rang ka chak lal trin chu khailuta lalpa khum chu en sela atini chu vele lalpa chu lo har ngala chu tiang rang ka chak lal trin in aron chhun vele chuan a khum atang chuan a in per tho ngala lom em in PINKEL chu a kwa thuak maya o iwa han fing tak eng ang ro hlu nge min ron hon sak tak hi ati chul maya chuta a pindan dot chia chuan PINKEL a pindan tur chu bot sei tira adu huna lalpa pindana chuan alu thei tur thu te soin a council na hmuna po thutna siam sak turin ati boka heng thil a thlen ta ka chuan I ring thiam mayang chu a u te chuan a hma a in sa zokin an thi ka an ngei tu an te chu a thara som khomin an nau ti chiat vek dan tur ngot mai chu an ngei tu le ta a topa chuan kel rangka chakki nei le akia tengeng in khai ri thin kha an the chuaka an lom nge mai tun truma hi chuan doi thiam pitar po khan alo veng uluk to ngotang chu PINKEL chu eng anga fing kherek po ni sela rangka chakki a tengeng ri chuan thil thleng chu a hriat tir ngei don sia an tia lalpa chu a sokur ina a kal le lai chuan chung tlangwal pahnih te hnena chuan an nau fin zia chu a fak mol meya chuta a u te chuan doi thiam pitarin kel pakhat rangka chakki ang nei chanchin chu phur faran hian an hrila chu thua hriat chuan lalpa chu mu hil thei ta reng lo maya chu thil ro puilu tuk mai rongot chu angei tu ana a oma chu thil ruk don chuan thil hlom tak tak ma chon angai nge po ringa a chan po doi thiam pitar chu a in ring ve reng to nge om sia ti chuan chu doi thiam pitar bum dan tur chu ngei tu in darkar tam tak hun a manga ma se engemoti tak hian engma ngei tu chuak theilova a topa chuan a u te lo soilok ang chuan PINKEL chu a ko le ta a hnena chuan thliar kara doi thiam pitar chuan rangka chak ki nei akia tengeng in khai chu ta tanga rimoi tak lo chuak thei kela nei ti ka lo hria chu kel chu ka nei nge turaniang
ma se min han hril te engting nge chu ka nei theiang tu po chu mi min lak sak thei tu chu karam mun thuma thena mun khat ka pe nge yang atia PINKEL chuan keima nge hian ka lak sakang che ti in alo changa hemi trum hi chuan PINKEL tan po mu mi alova thler kar thlen chu a ol sam zoka a chan po rang ka chak khon war tui en phut thei chu a om to lo wang ania ma se chu ti rual chuan kel rang ka chak ki nei chu in chunga amu bok sia chuwang chuan Peter mu phak lai ngeya alak chu angai don ani chu engtin nge moti don ni longa a chuan chung zong chuan ti dan tur angei to na samaya atopa chuan ti dan tur om ang chu angei to chuak thei ta ma se chu po chu thil ol ai ani don lo to pang ti chu a hria a vaukam a thlen vele a thil ti masak ber chu thing them zon ania a mu vele chuan in te hnai taka chuan a biru ta chuta chuan khothum thleng le Peter le anula muthun chu angak taran maya chuta a thing them ken nen chuan awak nai them thema kongka pon lama loin hong hnuaya chuan ado tatlat maya chutianga ado chuan eng ang poin khartum ma sela anget tial mai don ani chutiang tak chuan alo thleng ta a nula chuan an mut don chuan kongka chu khar aron tum ta avon na chu chel chunga apo ta ka chuan anu chuan engemaw iti le ti in ron zota nula chuan thil engemaw ni kongkhara hian omaniang a khar thei mi alo ti in a changa doithiam Peter mu chuak to boxi chuan ti khan kalsan meiro helaya tu man miron tira thei chuang lowang atia afanu po chuan anu hrilang chuan a kalsana amu ve ta relote a chuan an pani chuan an hnari po a hriat thei hial tong chu tia chuan PINKEL chu chet hun ni PINKEL chuan chet hun ni in a hreta a phei kho ka phelte te a in chunga chuan ding di hlipin alu thema a I patang chuan kelin a edu ang chi deuh mai chaw hi a phorta a kel hnar bula chuan a da ta kel chuan alo elai chuan a puan pai chuan a tengeng te chu alo funa minute tin mai chuan han chol le thina doithiam nu chu ati har lo chuan sawa emo ramsa emo a chan tir mayang ti a hlawani ma se hnari chu a rivo zel boka PINKEL po chuan a thei anga chakin ati tur chu ati zel boka tenging lom chun a fun zo vele chuan kel ei tur chuan cho a phor bel le a kel ma chuan han kenga chu vele kel chu lo thovin PINKEL chu a zuita PINKEL chu hnung tol zela kel chuan a zui zel boka pona chuan an in zui chuak ta chu vele PINKEL chuan kel chu man loka lui kama a long da na lama chuan a tlan pui ta chiam maya lui lai a thlen vel lai chuan PINKEL chuan puana a fun tengeng te chu phor chuaka ring tak chuan a thing ri ta chu maya an thom chuan doithiam Peter chu ti harta a ma ang bok chuan PINKEL nangma iniem ti in ron au roi maya ani chuan o kanu keima kani ti in changa karang ka chak kel kha iruem ni aron tia PINKEL chuan o kanu ka rualom ti in chak le a mi vervek ta khai ni lom ni PINKEL aron ti le a PINKEL chuan o kanu ka ni lom ti in chak le a chuta chu Peter chuan thinrim em mai hian khai ilo kal le ni nga chuan film khur leang che ka chua to ho don si lo che a atia ma se PINKEL chuan nui maya along chu akar so reng boka lalpa chuan kela han nei ta chu alom hle maya a chuna zanin a kianga chuan om tir reng maya alo tiam to ang chuan PINKEL chu aram hun thuma thena hun khat chunga rorel tua asiam ta boka rin angein a u te chu a ma ayan sat takin an thinarima an thinrim em awang chuan an cher pha vek hian a hriat a pakhat zawk chuan engtinge kan dak kian theiang le atia atopa chuan rangka chak puan kha an hre chuak ta kha thil kha rutur chuan a fin hle ngai don ani ti in an nui vela lalpain a sokorte a en ni lo thlen le chuan PINKEL a fin ro pui zia te fin taka laltrin le kel aruk thei dan le tu dang main an ti ve thei lo tur thu te an lo hrit le a chuti pa chuan a poi hle mai a kal tak ro chuan rangka chak puan kha aron hon thei ta ngal lova an tia
chu vele lelpa chuan rang ka chak puan a chu nge ni a lo ti ha maya tlangwal pahnih te chuan chu puan eng mawi zia te chu tawngkam thiam takin an soina sa boka lelpa chuan chu tia ang puan a dara a ba kwal phot lo chuan hlimna tak tak om zia po a hrelovang a ti ta hiala chuta tu po chu rang ka chak puan mi ron lak thei tuan om chuan ka fanu hi nupuya an nei anga kalal thu thleng ro lo tu tur an ni bokang a ti ta maya an ni chuan PINKEL ti lo chuan tu mai nan ti thei lo tupang an lo tia a chan po tumhni lai vo khana tok to boka doi thuan thiam nu pitar chuan a voi thumna chuan PINKEL chu a chua an ring to lo ani ti chuan PINKEL chu ko ani le a voi thumna tan thinlung hlim tak nei chungin a chuak le ta darkar tam tak chung chu ti dan tur ngei to in a hun na manga a topa chuan a ruam manna a hlotlin theina tur ni om ang chu angei tua chuak theita a beka chuan kot lian tak mai hi a beng lu ta waw kama tang chuan tol chuak ta hemi tum hi chuan chhun en lai a thlen ngei atum ta a ma saberin along chu thingkung a ton bet phota ina chuan a luta lukun ngai chung chuan lungai takle zak tak ang mai hian a hmel chu han siam vela doi thiam pitar chuan nang mai niam PINKEL ti in a lo zota PINKEL chuan o kanu keima ka ni ti in a changa pitar chuan thang thil zo zai ti hnuah po ka thil ti theina hnuaya i lo la kal ngamania ole tun tuma hi chuan i tlan chuak to ho lovang le ti pa chuan na chem chu lain a tar thiam ta so maya chu vele PINKEL chu a thing rup maya a hoi kwal vel pa chuan o kanu du tak min zo sham ro ati chul maya pitar chuan zo mo nang RUKRU hi khoi nge kalal trin le ka kel te kha nilove ateu lo mai RUKRU tan chuan kong khat che ma chon tur om ati pa chuan a chem te ta hriam chu han lek kang vela mei enga chuan atle zak maya PINKEL chuan ani chuan ka thi mai ngai ni chu atia heti lai hi chuan a lau ve hle to maya ka thi don ani ro chuan ka thi dan tura du min thlan tir la tuna hian karil atram to lutuka a chan po nilengin engma ke ei to lova i du chuan ke ei tur poricha tur phulla thi tur po ni maila ka thi ma chuan ei tur tui tak min ei tir photla ti in angena pitar chuan ngei dan thalo tak chu ni lem lo chu i thi don ro chuan ka ta ain ang vek tholom atia ti chuan thlen kum lian taka chuan porridge ada chuta chuan hnim tur nei chi apola a chok hlowa ati dan enge mo chu ati chhun zoma ati dang enge mo chu ati chhun zoma chu vele rang takin PINKEL chuan porridge zong chu a beka chuan a chung lut veka a fian chuan ala bang zut fai ni om takhian a han hol rivela chuti pa chuan pitar lam hoi pa chuan tur tel aniemo nilowe mo porridge tui tak chu wa han ni chiang tak em ke ei zo vek to bang noi pom lovin min lo pek belle te a han ti zoma doi thiam pitar chuan tlangwal i choi tui hle ni khale eng po ni sela i ei top na ber tur ni boka thleng kum khat dang le chu kala peleng che atia nim tur nei chi chu apol le phota PINKEL chu a pele ta chuta azo te ko tur chuan tu verlam chu apanta chu vele PINKEL chuan porridge chu a beka chuan a bun zo le ta feka chuti rwal chuan chhuat laia chuan a lum hala na tuar ni om fashion hian ring tak takin a rum vela voile thak khata angoi thuta chelovin amuta reng maya pitar chuan thlengkum pahnih na a turtel e zo le chuan itan tur zo chi ani ka ring lo reng ani ilo let le chuan i chunga lo thleng tur ka hril lok reng che kha che ni kha RUKRU zong te nang ma ang vek hian thi sek ania ka ti ni ma se engwang nge mo ka fanu that chelu tukha thingla tura ka ti kha alula ron holo le khwala thim trep to sia a ho kong tura mu theilo mayang a wazongila that ka ring nei chano pangho takhi chu o min wahan ti boy thin tak em atilwa ma ti chuan a fanu a mu takin tin kongka tang chuan avadak kwal vela ma se eng ma mu mai lo wang chuan baka ruana satin a sur box sia kapuan ba chua chu ti chi lovang ka le hun chuan chir akai teu emo ni don si tin
puan ba chu a hlipa a pindana almera chuan uluk takin a vakhaya a thing pheikhawk abuna a fanu zong tur chuan a chuak ta a thing ri kau kau chu a hriat talo mo ti vele chuan PINKEL chu zuang thova puan chu la loka alonga chuan chuangin en kar le talo malo meya thuipo ala in kar man ma chuan thli lo thaw a puan ken chu ron chem leng ta a eng chu tuya chuan ate sup sup meya doithiam pitar ramhuai alut mei tur chu a ron hoile ta rangkachak puan engin a chhun en a ron hmu chia chuan a fanulam chu theihngil ngal der maya luipui kam lama chuan a tlan thlang hala a voi thumna po bum a han ni le ta ka wang chuan a thinrim em maya nangmai niam PINKEL a ron ti roi maya PINKEL chuan o ni kanu ti in na changa karang ka chak puan thailai am ni tin a ron zo chuan PINKEL chuan o kanu kala lom tin da lo chang le a pitar chuan nang hi mi ver ther takhai ni lom ni a ron tia PINKEL chuan o dikalom kanu alo ti le a ni adikalom engpo ni se churang ka chak puan chu lal ina keng thleng ta a aya lalpa chuan a fanu chu nupuya nei tir ta mi te chuan chu puan chu lal fanu chuan a pasal nei ni chuan ba om takani antia lalpa chuan chu puan chu angai na te ma wang chuan a hlip mei phalbok si lova a top thleng po in churang ka chak puan tel lo chuan tu manan mungai to lo ani a thi nu chuan PINKEL chu lalpa lo ni ta ami te chunga thataka rowa rel theinan a ruk chin te chu ban san ngei i be sei teng u a u te pahnih ve thung chu PINKEL chuan a hrem lo na a sakor dana hmuna chuan an om chhun zom tira ni leng hian an phun rang mai thin ani kha zong kha ni tok ta